Ole hei voinia pathian khongai nga zara video kan han siam le theido na nia voinia kan han siam tura hi Mizoram Public Service Commission hnuaia group A kan ti ho kha kan han enfiale don ni a nimin lama hanin group A syllabus tho GS GS1 kan ti kha kan han en hawni a syllabus poi mo tak tak ka ngau ka da chuan karin ai khanin WhatsApp lama te po meron na sa a hlut thalo hlo ve ni video min lo en sak ve a kan lo me ma ti kha kan an soile duwa chuan chu ti rual ro chuanin MCS exam tum MCS be du mo coaching kal rem chang chialo ti tanin he video hi koron siam le dona chan chu enga tinge kan ti chuanin enge niang coaching kal thei chialo hi mi tam zo kan ni mo anei nan kala nei lovin ti khanin nge mani in atangin mani self preparation nei tumin anhan bot sai venia chuanin kan han soi le du lai pakhat chu he video hi soitang khanin enge mi tam takina an lo hlok pui theina ta na siam le kani ati kha kanan soi le du voinia hianin group A kanan soi fianga entinge kalphung entinge mark distribution entinge alo kala enzange mark kaputi vel ho kanan soi le dona chuanin ta hianin han entaila hi Mizoram group A MCS MPS MIS kanti ho vel ho kania combined civil service examination direct recruitment akhani ta chuanin helai vel hoi chu ka chiar lunga chan chu poimo te chiam lowa enge kan hriat dur ber zo khani chi lowa hriat dur ber zo ka chu entinge exam nge entikuna nge mom entika nge notification a chu a entika nge prelims exam hun ti te calendar ho kha ama sabera chun kan en hodoni helai hianin number 3 helai oma hianin han entai lai heta hianin the schedule of examinations shall be as follow tia hianin han entaila notification number na hianin notification of vacancy mo MCS kanti te MPS MIS Mf&As kanti hote combined civil service ho hi notification vacancies an siam hun hi January atanga February hi anivetani ti kha kanan soile duwa masabera chuanin apatni na chuanin advertisement chu hun hi March atanga April thani tun tha po hi March ani atiro kan hriat angin March ani a chuanin March ani a April tha hi kan kai chep to kar khatvel tha choi min dang to kha bin ni wang khanin nge pathian khoi na zar kan dama an calendar ang chian kal thei ni pe chuanin tun tha ani emo thali lama hianin advertisement a chuak ve thei to tura te po han ngai ta angila chuanin soitang khanin vacancies an siam hun chung chu January atanga February thla khani meita chuanin chu mai piah lama advertisements an so hun hi March atanga February March atanga April in kara khani le ta chuanin poimo dewa chu nakina pokan soi fia thawanga prelims examination hi omani prelims examination kan ti chuanin mains exam thei tura in elna entrance exam ang veng deu ni chu a candidate deuh ka tikhanin mi sangli sangthum ti bor velin an dir thina main exam turin mi mi te ho kha an qualify to ngen en chin na ve hi ni a prelims exam kan ni mai hi chuanin chu prelims exam calendar an siam ai chun May le June in kar hi ni mo May le June in kar an exam thina an calendar an kal thei chuanin prelims exam huna hianin kan soile du lai pakada chu nagina po strategy te pokana soive tura po ngaila prelims exam chu an exam zawa mele junin kara prelims exam result lo cho hun chu July le June in kara ni vele thungni mo June le July in kara ni vele thunga chuanin nge yang heta hianin han entaila physical efficiency a hianin Mizoram Police hianin Mizoram Police MPS kan deal ni chuanin physical efficiency test si tingai thina chu tu ten nge ti dong ka di chuanin MPS ho ni a July le August kara hianin an tlan thina kha kha chu kan lo in bengwar tura te po ngai la mo prelims kan tlinga MPS kan optional ni ve chuanin kan tlan ve nge high jump kan ti te mo nge height measurement kan ti ho te kha angai vele thungta
chuanin tikhanin prelims exam mase kan soile du lai pakhat chu MCS te MIS Mf&As so thlang te mo MPS thlang lo te tan chuanin ti ve kha angai lo wa physical efficiency e vazuan ve tuk tuk ti te nghe va zuan ve truk truk te va tlan te height measurement ti vel ho kha MPS tan chaw ni wang khanin MCS option ho tan kha chuanin angai ve lo ti kha kan soile du a chuanin ta hianin prelims ka kan exam atiro maile chunin kara khanin calendar a hi chuan main exam hun kha vele don ni main exam a hi chuanin kan soidu lai pakhat hi chu main exam vele thung chu August le September thachung khan ani ta hianin tam takin an ti sual fo thin ka fiat ve pakhat chu prelims an exam zawa prelims an exam zo chia hianin tam tak chang tak tak chuanin main satan hianin buat sai ngal ni result a chu ma hian tlingemo tling lo emo main satan han lo in buat sai char ti khanin an tlin lo len exam lo ni me an tlin len exam a ti khanin e result chu chung na nen pe chuanin mains enge lo in lo bol me hi thil ti chi ni lo ni a chan chu tama zir tur tama zia tur tama ti kha kan an soi vele du prelims exam zo rualin main satan revision ani mo kan zir thar tur ne phei chuanin ti ngal char khangai ni ti kha kan an soi le du a chuanin ta hianin mains examination result a hianin kan soi longa mains a hianin agina pakan soi thau tura po ngai bugila main a hianin paper pasari omani mo english kan ti te essay kan ti te gs 1 2 3 4 5 kani a choi ma se english akha reng shil tu ni to don lawa english vele thunga ro chu mo khambi ni wang khanin kan thiam po ngai boka ke mani khanin la kan lo in buat sai thanga ti ka kan soi le duwa chuan ta hianin han en taila main kan exam zawa main kan tlin ni chon medical examination November le December awma personal interview po hi December ania calendar a landan hi chuanin omzia chu he ta hian vacancy post vacancy an siama tanga interview thlengin kum khat chung vel bor hi ni MCS exam hun chungi mo combined civil service exam hun chungi kum khat hun chung vel ania ati tak tak mo ti tak tak ti mai te ang tum tak tak tan chuanin kum ni thum vel hi tok lek ka te ke ma chuanin kan be hun chung na hi chuanin na sadeu hian beila kariru ve thinia khang hau kha calendar ni MPSC na an siam ani a chuan kan hlok pui tura po ngai bogela chu soita ang khanin an calendar anga an kal thei don chuanin MPSC lampang hianin tun tha March emo April a hianin enge advertisement achuak thei to tura po ngai bogila achuak don ka tilawa tungkuma chon lak le nge chun tuma mo masen ti khuna nge ti kha hriat lawa MPSC lampang nani to a an calendar angan kalpui thei chon March le April a hianin chiang takin an ti thei tura po ngai bogila mo kha kha chu an mani lampang nia keima soi thei chu nge anti khuna nge ti te anti ka nge main examination kan ti te strategy keima ni na strategy kan siam thiam the na tan kalau soi ni ti kha kana soi le du ni choi a hnuai a hian kan an kal thlenga calendar kan soi to boka tun tum vele thung I nge kan soi le du lai pakhata chu tu ten nge exam thei kan ti chuanin exam thei te chu graduate kan to shim tan hian exam vek thei ni mo India khole tu ni nga ya graduate to shim chuan an exam vek thei boka te kha ka soi le du boka kana kha chuanin nge kumsom ni pakhat atang khanin an exam chho theya chuan kumsom thum panga thleng khan exam theya chuanin a relaxation vel kha chu ka soi boi to longa a chu kan hre theu tur hangai bugina exam tu tak tak kha chuanin mo chuanin exam form fill up na po hi Mizoram Public Service Commission hian online portal 2.0 an enge an ti chuak to a khamia khanin MPSC official website atangin enge account siam tur ni a khamia khanin kan fill up mai thina ti kha kan soi le duwa fill up mai thei ta a kha mani na loin ruam man mani na loin beng var ve kha angai
ati khakanan soile duwa chuan ta hianin kanan soile du lai pakhat chu engtin nge examination eng paper nge ti te eng syllabus nge kan ti te khang ho te kha kanan soile nga ta hianin hnuaiah hianin a awm a han en taila chu soitang khanin conduct of examination a hian hela hi apoimo khop meya nakina enge tling tura mak mu zat ngai te pokanan soifia bawanga ta hianin han en taila ahma sabera chuanin combined civil service group A hianin IAS poni thawa MCS kan ti te poni thawa ata khanin engenge exam tur ong kan ti chuan ni china soitang khan ahma sabera chuan prelims exam kan ti meita adot lia chuanin mains exam ani le adot lia chuanin enge kan ti chuanin a final na chuan interview kan ti khani le ta ni mo interview kan ti khania hemi te hlom pathuma hianin an thena hlom lian tak tak pathum ania chu kan soile du lai pakhat chu prelims exam a hianin ahma sabera kan thur benga prelims exam kan ti chuan preliminary examination soitang khana tira khanin main examination exam thei tura candidate te entrance exam an pek na khani ve meita athiam in el na khani ve lu tungani MCS exam kan ti chu group A B ga chuan aru no chhuar kan ti khani a chuanin prelims exam ani chuta chuanin MCQ hlang vek ani prelims exam a hianin paper 1 le paper 2 in an then le ni mo paper 1 le paper 2 in an then le a paper 1 hianin enge paper tin hianin marks ani ve kenga he line cheng the preliminary examination shall consist of through paper carrying 200 marks each of 2 hours duration as per the syllabus list at schedule 1 aron tita omje chu kan soifianga prelims exam a hianin paper 1 le paper 2 kha ta tiro paper 1 le paper 2 ma hian mero se chuta chuanin paper 1 hin marks hi kenga paper 2 in marks hi kenga chun darka ni ve chan theina hun kha don ani chuanin helaya ziang hian it shall be conduct in the nature of an objective type choice test for selection candidate for main examination tinita eta hianin hanin le taila main examination selection nei na tur khani meita prelims exam a chuan MCQ hlang vek kan ti to kha la hianin han en taila a prelims exam a chuanin paper 1 a hianin hela hianin mark zahni kharon kengdona MCQ hlang kani dona chuan hi paper 1 chu ni tani mom paper 1 a hianin paper 1 prelims mo MCS prelims paper 1 le group B non gazetted syllabus hi ai nangani tikhakan seile duwa englai nge nan kan ti chuanin GK antimeta group B a chuanin general knowledge paper general knowledge nen khani nanga MCS prelims paper 1 an hianin chuta chuanin current affairs so ma mo national le Mizoram te international poimo thlang khanom ta chuan Indian history oma geography oma India le world mo polity boka economics boka chuan social development po boka environment boka general science oma mizo subject boka ni tikhan soile duwa vain zange kan ti chuanin subject zawng chuanin subject pariat borvel khani ta pariat an tia current affairs boka ka chiar tel thawa subject a khanin da chuan Indian history kan ti te geography kan ti te polity kan ti te mo economics kan ti te environment general science kan ti te mizo kan ti te khang ho kha atel ta prelims exam paper 1 a hianin chuanin khami hnuah khanin paper 2 vele thunga hero hi chuanin reasoning kan ti te English comprehension skills te mo chuan mathematics kan ti te khang ho te kha le ta basic numeracy numbers and relation order and magnitudes class 10 level data interpretation chart graph tables data sufficient class 10 level vekania mase class 10 level hin ti trina class 10 ho hin chang thiam ni alo ti ka ran soile duwa chon paper 2 vele thunga ro hi chu 33% chi mu ngai ni mo omje chu prelims exam a po paper 1 chau hi an chiar don thung mains exam thei turin paper 1 chau hi an chiar don rank shil tu ka ti mi alo mi ram soi sel lenge rank shil tu ka ti mi alo wa paper 1 hianin
mains exam thei kan thei don nge kan tlak don nge kan tling don nge ti kha an en ber tur ania chuan paper 2 vele thung ro chu 33% chi mungai ni omse chu 200 marks kha king ta te ro kamia khanin 33% chi kha ti ti ka ngai thung ani omse chu som 33% kan ti ti ka ni chuanin anting aniang 33% kan ti ti ka ni chuanin abak dang kha chu chang to lo pawh ni la kan qualify to thodi kha kan soi le duwa chuan paper 1 le paper 2 prelims an kal phunga he hian paper 1 hin an masangai lewa paper 2 hin an masa jok theni a chan chu paper 2 a hian 33% atling em ti kha enge ama ga hian ain jiak tling em atik athiam tling em ti kha an en ber kha nia om se chu 200 marks ani chuanin 66 marks warvel ning ka ria khamia khanin a hmu thin kha ngai ta ni 66 marks a hmua 33% marks a hmu chuanin dikhanin paper 1 kha anan en chho le ta ni paper 1 a khanin enge an en le ta a mains exam atan atling tok chuanin dikhanin prelims kha alo thu kha ni le mai ta ni khalai te kha danglam na lai te ni kan hre thiam tura pongai bokila chuan soitang khan paper 2 a chuan english kan ti te maths kan ti te reasoning kan ti te chuan khang ho te kha om ta a data interpretation mo enge number system de vengani chu arithmetic lang de kha om ta khalai te kha kal phungani a khalai kha chu kan sha thiam tura pongai boila chuani a hnuaya hen kal le taila te khani prelims kha kan lo thu ni chuan mains examination kha kan enge kan machon kha ngai ta mains si rank shil tu ber khani ta poimo khop me mains exam hi a chan chu kan tin le mo na min pe tu ani le ni lo kha shil tu kha ani to don ani kan ring kan thiam tak tak nge kan tak tak lo ti khan en dona chuanin mains examination a ni chinan soitan han mains exam a chuanin eng eng nge tel kan ti chuanin english kan ti te mo chuan essay kan ti te chuan enge niang kan ti le dang kan ti chuanin gs 1 to GS 1 to 5 a khawm le tani khalai te kha kan lo hriat theina tanin kan han soi le du vai hianin mains examination ai chuanin paper pasari vele thungani mo paper pasari oma ma se rank shil tu tak taka chu tu tenge enge kan ti chuan GS 1 2 3 4 5 le essay paper hi ni le thungni a hma khanin kan han soi le longa an thlak hma khanin kan soi du lai chu english te essay te omatiro essay boka chuan enge GS 1 to 4 boka chuan optional paper 1 le OPT optional paper 1 and 2 kha boka kha kha ahma a syllabus an thlang ma a that vele na lai kan han soi le du lai chu a ting kha hey ti mai tiang by heart taron ting kha anom ve thin ani a chan chu syllabus an thlang ma a enge khanin question te kha study te kha ol em ani chu khami ni wang khanin enge what is ti te kha la tam ta chuan english an ti that hi an tum em mai ni number 1 a chuan mo chuan essay po quantity quality a quantity ngai poimo lai khani ve ta ka social mi alo ka te khin don ni chu a chian na lam ka soi nga that na lam po ka soi bawang chuan essay a khanin quantity an ngai poimo lai khani ve ta tuna pe chuan hei essay po mark sang khata changa sang kha zani in kar vel khan ti to ta mase nge syllabus an thlang ma a kha chuanin aziak tam tam kha ma khan mu thai mati mei tur khani ta ke ni pong kan experience ve ve mo chuanin GS 1 2 3 4 a hianin tu ma hen kan ti thangai lo ni GS 1 to 1 to 4 a hian achan chu kan sei le du lai pakhat chu 1 to 4 a hianin an ti thangai lo wa achan chu anol pui mark za kha full mark kha ni mei ta 60 ti te kha chu mu tam pol khan ni ve ta 70 kan ti te mo chuanin hei tu fak ma khanin tu fak ma an ti la an thiam bel em chuang lo ni achan chu english le essay le optional 1 le 2 a khanin main focus tak tak an ne achan chu mark zalin keng ve tho ta mo
mark zalian kenga khami ni wang khanin GS1 to 4 a chuanin kalau hmunon no ni pon tlan tling theihna chance asang thawan tia optional le English khanin rank shil tu kha poimo lu tu khani ve thina an thiam lo chu ka timira an thiam lu tuk mo mi mol an ziak tun theilo hetianga chuanin kan soile du lai pakha chu tun ne na ka te khin tu wani tuna vele thungero chuanin khang ho kan chan theina tur optional kan ti te optional kan ti te mo le English kan ti te ho kha tuna chuanin an sheveni commission po hianin kami hemi atanga ron ziak king kha an tam lu tuka ami ni phang khan pakhata ni garin ve de na chan chu an pai ta vek mai ni mo English le nge optional khan pai ta tuna hi chuan English aloma ma se 40% chau kha nge qualify na tan khani na ngai vele to ta rengshil tu khani to lo ni mo ami ni wang khani science background na physics kan ti te chemistry bio kan ti te khang ho mathematics kan ti ho te changa ron in ziak tling nol nol 100% mo 90 marks don wan mu te kha tu wang ma khan nom thei to lo ni khami ni wang khanin enge kan in nal nat ta ber tur kan ti chuanin kan ti chuan tun syllabus thara chuanin GS1 to 5 hi ni vele to thunga ni khalai khanin kan hrian nge nga ya chuan essay po ni vele thong thunga alai nga chuan ei mark po mark za tangin zani somngan on kai chho vek ani paper tina khanin UPSC style vekin ron ti to ta khami a khanin a syllabus po UPSC millennial on siama ama khanin unit based te khanin ron ti thian ni unit 1 2 3 4 a ten on chena unit khata chu mi syllabus suma mo unit khata chang kinh niang unit khat azir sual the che lo ni tum tak tak ka tan kha chuanin khami ni wa khan ma se tun chunga vele thungi ro chuanin tun kan generation ti tongo 2026 a chuanin en kim kha zira ngai vek to ni syllabus sunga mi kha achan chu unit base an chen to lo wa question kan study thiam nga ya mania self in preparation tur tan nga thei chuanin enge niang mania self in preparation to tan page 1 kanin en chi ka nga ya ti kharang sele du coaching culture tha ma se coaching he leilo nang chawnia lon tu tu tak tak chu ke mani tho tho nia coaching an kalawang han kan thiam ringot don ti na ni lowa ke mani tho tho a poimo achu kan ni ti kha kan soile du chuanin soitang khanin khang kan tran theina tur ho vela kan soilai chu GS1 to 4 khani tani mo GS1 to 1 to 5 katina sorry 1 to 5 a khanin kan chana ngai ta a chuanin essay po hi kan practice na sat po ngai po ka hemi te hawa hianin renshil tu ni to ta chuan athupu ya kan thu tanga main a khanin GS general English khom tani general English hianin renga shil to lewa chu soitang khan prelims a po paper 2 en phasa paper 1 an kai chhole chu tiam pawin main sa po essay te GS1 ten check pop pop lo e tun tum chu GS5 kan check date ten kan cheng sa date ten ti kha thei lo English atang bulan chan don ni English a khanin 40% mark mu chuanin kha amei na kha an check chawang mo eng eng tiang pon main sakha English kan essay kan ti te 1 2 3 4 5 kan ti ho te hi eng tiang pon ti thoma se English a khanin 20 marks cheu te lo muta se for example mo 40% at lo chuan eng tiang pon ti thoma sen check sak don lo khalai te kha kan hriat kha pon mo a language nge qualify nge kwan qualify lo kan thiam tong lo ti an lo en chin na pakhata ka ani vele ta ni ti han soile do exam hi tam ve khom me chuanin English kan lo pal tlang ta a English kan pal tlang ani chuanin general essay hi lom le ta ni general essay hi ta hianin nakina po question 3 te po han en hawanga general essay hianin mark zani sumnga kenga chuan hnuai hianin GS1 2 3 4 5 yom ne ta chuanin engen yang celebration te po ma nakina po an nga chuta chuanin mark zani sumnga chopu ni paper tin hianin omje chu 250 ni ta tero ti hianin 55 for 25 ani 5 2 at and 1 2 5 ani heng heng essay paper nen mark sang khat zanga anita ni mo sang khat zanga ni ta omje chu main examination a hianin essay atanga GS 1 to 5 teng hianin mark sang khat zanga king vele ta chuanin
interview hianin interview omle ta mark za hi somni panga king vele ta omje chu via ron king za chu 1725 mark sangkha za sari somni le panga hi anon king don ni maina hianin main interview hin soi kop china kalai te han shet ka ngai ta chuan ta hianin han entai la chung main kan exam alo thleng ta a kan han exam ta a chuan ta hianin han en lok tai la interview kha ka va mu to me lo wa lo se thiam lo kula hela hi ka mu e ta hin personal interviews are be conducted by commission as per the guidelines in schedule 4 and same will carry 2 to 5 mark mo essay ya changa GS 5 thengin mo GS 1 2 3 4 5 theng hianin mark sang kha zangaron kenga chuan interview hianin mark zahni somni pangaron keng veleta omzia chu zange kan ti chon a totalin main exam hianin mark sang kha zasari somni le panga aron keng ta ni mo mark sang kha zasari somni le pangaron keng ta khamia khanin kan soile du lai pakhata chu I nakina ating tura mark muzan ngai te pokanan soilenga ta hianin final result khan entaila 2026 sa an puan khani a chuta chuanin hela hianin pakhatna lalrem siam dar chun hianin mark sang khat de somthum panga amutani mo chuan pahnih na hianin sang khat le pasari amua chuan alas ber hian entaila heta hianin helai mi hian entaina alas na ber hianin somthum le pathumna reng somthum le pathumna hianin zakua somhni le pali amule thungani helai te hi an entaila la hianin kan chhut pui cheunga atling tur tak tak tan chuanin essay a khanin mark zani somnga ni ta tiro chuanin chutiang bugin chu GS5 theng khanin mark sang khat le zanga khani le tani chuanin tihianin interview tel mi alo interview chhut lo tai la MCS in ziak tling tur hian apos ruaka zirte poni vele ta MCS in ziak tling tur hianin first rank hianin sangkhat som thum panga mu chuan enzange paper tina hian kan hmu ngai kan ti chuanin mark za somli atanga mark za som sari inkar hi kan hmu ngai ni omjia chu 250 kha full mark ani ta tiro mo maximum mark ani a chuan average sa 140 atanga 117 kar essay ani mo GS1 ani mo 2 ani mo 3 ani mo 4 ani mo 5 thenga kan hmu tin chuan ti te anga bak qualifying mark chu ka soi to lo rank shield 2 big hawa khan mark za somni atanga mark za som sari inkar cheu mutura kan trya kan be ani chuan tlin theina chance kan nei ni ti kha kan an soi le du ni mo alai te kha danglam na lai te ni a omje chu ti hianin kan han chhut pui cheunga entirnani za somli atanga za som sari inkar ani chuan average cha chuan exam nge niang ka ti chuan mark za som nga ti me ngo poilo me tum chum chu mark zo som nga hi paper exam pakhat pahnih paruka chuanin 56 are 13 yet rosis 900 ani tapotta mo mark za som nga chu lo mutaila paper tina hianin 900 marks ani tapotta chuan interview khan in zani somni panga kha puta interview a hianin atlem bera mark za tal mo atlem berang zanin ka chu dani chu mark zan mudon taila he anen teu mark sang khat chu ni tapotta ni sang khat ani tapotta omse chu first rank hianin sang khat le som thum panga kha amuta a mark za som nga theu kan hmu ni chuanin mo tin theina chance kha asang to via khop me ti ka kan an soi le duwa chuan mark za som nga theu pom hutai la hi a final rank som thum le pathum ka post ro ka oma zakwa som hi le pali de muwa ti khanin a thing ta khani a kha adang lam na lai ni a chuan nge a har lo tura po ngai bokila mo kan zirna sat na na chuan pathian chi chunga question kan study kan tum tak tak ani chon thei lo hi om lo ti hi ka soi le duwa kamia khanin chuanin helai hianin han en de tai la a syllabus a hianin chumi hma kan soi le du lai pakhat a syllabus kan soi hma kan soi du lai pakhat chu MCS option tana kan hriat nge tur chu physical standard mo MPS kan chu
kan option ta tero physical efficiency test don ni ami akhanin ahma sabera chon mi patan chuanin height chuanin 163 tlinanga hmeichhia chu 152 nia mi pa hian chest hi 179 centimeter ani a omzia chu kan chest kha 5 centimeter kan ti len thei mo ka hei kan ti len thei fangai vele tani chuanin long jump pom boka high jump nen khan chuan mi patan chuan 3.3 meter kha tam me chetan chuan 2.5 long jump ania high jump a hian 1 meter mi patan nia me chetan chuan in 0.90 meter khan vene ta voi thum theu chance kha le ta ni kan ti so chuan voi nge voi thum chance ta chuan running le ta second som panga chungin meter za thlen mananga ya mo meter za irin ai tak te hianin hau tak zek ania I omzia chu meter som panga kan tlan tu na first point tlan ve to turangai thatu tam ta tlan turangai bokela meter za tlan hi sprint ngal wa ngai ni mo omje chu phit pok ngal ngai vele khada I tha kha thiang mi alo ni amin nol pui tingen yang tan hi choni atlan thlen ve thei me ta ase in fit vak lo bo thau ve de ul kan lo ni phei chuan ti deng practice na sat kha ngai ta chuan me cheta chuan meter za tho 18 second a thlenanga ya kha minute sari minute sari te kan ti 18 second a thlenanga ya chuanin meter sang kha mi patan chuan minute na chunga thlenanga ya chuan meter sang kha tho me chetan chuan in minute sari chung khani vele ta ti kha nan soile du a kha mps option ta na kan hriat nge turani a chuanin syllabus kan soilenga intana nin nom lo tura pongai bogila hei gs 1 2 3 4 5 kan soilenga tu chon chu thadon khop meitero mark distribution te kan soya mark rank mu ngai kan ti te chuanin ka youtube channel a hian kan soile du lok pakhata chu gs1 syllabus hi karon da to ni nimina karon posa chuan pathian khongai na zara dam te kan nom ni chun 1 2 3 4 5 vek hianin ronda hi ka tuma achan chu coaching kal man lo tam taka nomani mo chongmoi lo ni lo se thin tlang lama enge niang kan zir lai pui te tam taka noma coaching kal har sa si sum lama har san na nei coaching kal don na tau bok si mo asing tel ani thina kami ni wangkhanin he channel hi siam ani chanti kha kan soile do mi tam takin an vlog pui theina tan mo pathian rong bol na anga in ti ni a ti kha kan soile do dik taka sojan sum don na tan te chon mangila gs1 2 3 4 5 gs1 poka da to syllabus zong mo khang in zir ni chuan in ni flo nga tang ma se ron dakim vekatua sum don na tan chau mang chu ni la kadda mi along mo ma se kami ni wangkan rong bol na ngain kan han ti ve ni a chon gs1 a hian Indian heritage and culture geography and history and geography of the world and society ni ta chon gs1 a hian hei soi tang khanin mark za hi somnga kharon mut ron keng ta tero chuan average in atlang puin mark za somnga tal kha kan cross kha ngai ta ni ti kha kan soile du kalaya kha kan thiam tura pongai bogila gs1 a hian Indian culture will cover the salient aspect of art form literature and architecture from ancient to modern times kan ti te mo modern history kan ti te freedom struggle kan ti te post independence consolidation and reorganization within the country history of the world will include even from the 18th century such as the industrial revolution wars kan ti te chuanin history syllabus a khanin hei chu gs1 hi chu ka soi thuk to longa chan chu ka channel khalo en ula description apo link pokaron da tura po ngai pokila chuanin kata khanin a video en theina pokaron danga kada boka mo khalai khan ka soi kim to khop meya Indian history tela ama sabera chon art and culture oma tro ancient India oma ancient history oma medieval history oma modern history oma post independence oma chuanin post independence nuwa khani enge world history lea Indian society lea geography of India world geography le ni gs1 a hianin ka soi kim vek to ka khangau ka poimo tak tak ani a kan lo zir chiang bonga chu soita han mak za hi songa ka za somnga tal kan mu chuanin kan tan tin theina chance ka asang ve to em ma ti kha kan soile do chuain la hian bule tur lai pakhat cheu ka ne ya kan stop
lokanga question hian kan lu pui chunga kan sum lenga GS1 kha kan soi lai kha ni ta tero GS1 kha entinge kan soi lai kha ni ta nge syllabus kan ti te mark distribution te kha kan soi lai ania chon ta hianin han entai la GS1 a hianin mark za hi som nga kha ron pudon kan ti kha mark za hi som nga ron pudona chonin entinge mark question pakhatin aron putang ti kha zona kha vele theita ni chon chu ta chonin ta hianin han entai la hela hianin question from 1 to 12 carry 15 marks mo chuan what zan hi songa kan zianga ya UPSC rui to ka tika he hela maximum mark zan hi songa nia dar kar thum chan tur nia chuan question 13 to 16 hianin 10 marks aron puvele thunga chuan 10 marks chuanin 150 marks kan zianga ya 10 marks a chuanin chuan 17 to 19 hianin 10 marks thonia ma se what za som hi kan zianga ni omzia chu 15 marks mo marks som panga chuan zani songa wa zani songa kan zianga ya chuan 10 marks a chuanin ta hianin 150 kan zianga ya chuan 10 marks a vek tho enge wat za som hi kan zianga le thuni lai hi kan hriat thiam anga ya la hianin question po kan en bokanga atnoi hianin han en tai da he examine the literacy and artistic advantage during Gupta age that satisfy its ideas as a golden age ti hi mark som pangaron potiro som panga chen zange kha zani somnga ziangai wa zani somnga chutiam bokin hei explain satyagraha how did Gandhi employ it as a tool in his struggle from Indian freedom kantite khatiang ho te khaum ta during the key number 2 point and during the key aspect and significance of social and religious reform in India during the 19th century, the Khanita, a 15 marks, 1 to 16 Khanin, 1 to 12 Khanin, marks what Zani Songaran Ziangaya, more, Sutiang Bokin, 13 to 16 Khanita in Kashia. 13 to 16 khanin wat za somna ram zia nga ya 17 to 19 khanin wat za som hi kha kan zia khangai tanik ti khanin avai hen total ma ka chu za hi som nga ni a hei da kar thum chunga chan tur ani a har lo tura po ngai boina hei discuss the Harappan and art craft with specific reference to steel and pottery tradition kan ti te mo explain the theory of continental drift with the supporting evidence kan ti te hangote geography kan ti te chuan art and culture mo medieval history kan ti te chuan munga rural kan ti te soitang khanin he ho hi chuan in bhakti and safi movement kan ti a chuak che ka ti ka he 2025 exam nung dera po kan ron chuak le ta ti kha kan soi le dua chuan capitalism kan ti te sociology mo heng ho zong zong hi chu ka soi vek to ni o syllabus chuan India kha unity in diversity kha nia ka ti kha video ma sa han ka soi zoi ka he lai po hian ron chuak chia hi explain the idea of unity in diversity how can India harness its cultural diversity as a source of strength kan ti ta India ka British sarkar min of like khanin unity in diversity of khanin zalan na kha kan mu ve han ti ve thorange mo unity in diversity tin NCRT class 8 buka po in ziak boka chuanin India mi te hi kani nang lo em nia senju language te nang lo vun rong poi nang lo wa culture poi nang lo ma se kanan chan khom chuanin enge ram ro pui khalo siam ta mo kami ni wang khanin enge independence struggle po zalen na kan mu na man ro poi mo lutuk akhalo ni vele ta ni mo in an tlan lo na changa sakna kan mang dei ni chu ti kan soinga kan sha thiam tura po ngai bo hila kan sha thiam theina tan chu mark som panga chon za hi som nga wa za hi som ngang zia nga ya mark som chuanin mark wa za som nga kan zia nga ya chon mark som vek tho wa za som hi kan zia na lai hun tura ha om ta chon mark za hi som nga ke nga za som nga tal kan mu khangai bele thung ta khalai kha kan hriat chian theina tan kan soi zau le zo ni chuan ta hianin han en le ta hi la GS paper 2 apo GS paper 2 apo nakin apo kan explain don thawa mo tunai chuan ke explain tam lo nga chan chu video hi seilu tu anti ka hlawa GS paper 2 hin chuan polity hlang ve de ul tho hi ni vele thunga mo polity hi poin mo khup me chan chu GS paper 2 hlang de avai chuan ka ti chuang lo mo polity kai hnoi de vek hi ni ve le thunga
kami akan governance kan tiste constitution polity hey social justice and international relation polity hlang ka ti ka soita khanin chon khang ho khani a ma zan hi songa thoni a chon gs paper 3 a pele thungero chon technology ti te economic development kan ti te biodiversity environment security and disaster management kan ti te mo deputy commissioner office tina hian disaster management authority mo dmnr kan ti te disaster management and authority kan ti ho te kha omta chuan environment te biodiversity science lam kai hnoinia economics poma technology science and technology poma chuan economic development kan ti te mo infrastructure energy ports road railway kan ti ho te kha omle bok ta ti kha kan soile duwa chuan in census thar hin nei dona kami akan in chair pui hin nei dona kami a ba poi mo don te mini chair pui thar kan bai ha ti ti khangai vek dona achuana sa dona chuan gs paper shi pokaron explain le dona pathian khongai na zar dam te kan nomni so karon ti le watang te kan soine do chuan paper 4 vele thungai chuanin anin bot sai au na chungin bot sai tur hi om lawa chan chu ei ethics kan ti te kan civic sense kan ti te ho hi nge kan value kan ngai hu zawng kan ti te mo khang ho kham min ron test na khani vele to tani lekhabu chiar tu chu am thawa ethics and integrity and aptitude ti te arihan te po henin an siam thawa kha te po ka chiar vela chon old question chang tu in what side ya kha chu kan value kan ti ho te khani vele meta chan dan tha ti vel ho te kha kan civic sense kha miron zot le tani mo engang ri ruput mangne ni ti kha nge akan di de kha anlo en ve du china kami ni wang khanin e poi karon da soi fia le thunga nga ti hianin gs paper 4 kan soi lai chu is question pakhat kan soi longa ti hianin ethics a paper 4 a chunga ias interview turinia chuanin tlemi tlai deuh hleka hman hmo thil thu a auto la ini kalta ikalna konga chuanin mi pakhat hliam tuari hmua chuan chu hliam tuara chu i buai pui chuan EIS interview tur chu inang hman don lewa chuan i buai pui lo ni chuan IAS interview turin itlang thei dona ti omani mo khoi zong nge i thanang ti kha om vele ta khamia kanin du than thiam enge enge kan rilrual lo om enge kan decision tura te khan en vele tu ni khatia khanin khatiang zong te khanin a chuak ve ni mo public administration kan ti chung sang te khatiang kha hriat ve chu ngai tho mo hei kan behavior kan ti te apoi mo via by chusin an recommendation buka pakhata kha chiara chuanin psychology class 11 class 12 kan ti te hawi chiara thaboke an ti boka mo kha chu keimani du thlan khalo ni to me ta sen nakina karon la sui don thowa chuan ta hianin general studies paper 5 a vele thungero chuanin Mizoram hi ong vele tani mo Mizoram top ani vele thunga a tha ka tikhop me a Mizoram chungsang hi a chan chu civil service examination nge be tu te reng reng hianin kan Mizoram a hi syllabus le kha chon ti fucking om lo ni mo enge kan secretariat kalphung kan ti te enge district authority kalphung kan ti te khang ho kha an hret thawa an hre lo ka ti na lam pani ro syllabus a kan tel lo wa ma se tun syllabus thara hianin Mizoram aron tel hi kal lom na em chu ei Mizoram a hi kan state nei chunu nia kan ram nei chu nia kan hmangai lo jon twing nge hmangai chuang tian chiang han kan hriat chian lo chuan vai ho in an hriat chiang vai ho hriat chian a kan da tur ni lo wa ke mani bok hian kan hriat chiang tur nia kan culture kan ti te unit 1 2 3 4 5 kan hian an chana tra ka ti khop me a chuanin ta hianin han en tai la unit 1 a chuanin history mo history vel deuh ni a mizo culture a chuan Mizo history, heritage, culture, enemy and freedom fighter, more of chief against the British. British Argantite architecture, their significance and maintainability museum, archive and archaeology of Mizoram Gantite, social structure, festival fairs, music for dance, literature and language, dialect, social custom, Kanti Hovel Teka.
apoi mo vele ta ni ti kha kan so le duwa chuan enge unit 1 a chu enge kan ti chuan in zolbu kan ti te chap sarkut kan ti te mo zai kan lo nei te zai hla kan lo nei te ti zo kan chuan in thon thu kan lo nei te music kan lo nei te enge zolbuk administration chungchang te chuan in enge british ho do te mo chuan enge kan lal ho te lal ro pui ho kan ti te lal nu ro pui lian te kan ti te pon yang su khang kan culture te thlengin enge niang pol ku tha hi enge omzia mo chap char ku thi enge omzia kan ti te chuanin enge thang chua dan enge ram lama thang chua enge in lama thang chua enge nge ngai kan ti ho te kha hriat kha ngai le ta ni ti kha kan an soi le duwa chuan paper chua po geography of Mizoram paper chua vele thungero chuanin geography of Mizoram kan ti hei kan leilung akhani vele ta mo kan tourism issue and prospect kan ti te disaster and district management in Mizoram kan ti te mo ni china kan soi kha kan Mizoram pe chu ruwa tlak du na ramma ani vele ta khami ni wang khanin kan hriat khangai le ta ni mo kan Mizoram din hunte kan hrial nga chuan unit 3 chuan state secretariat kan ti te public service commission of Mizoram advocate general kan ti te high court and jurisdiction in Mizoram kan ti te Mizoram a body strong strong ho te kan hrial nga ya chuan in important aspect of governance transparency and accountability social audit anti-corruption institution law and initiative Mizoram Lukayukta Mizoram Information Commission mipui o online public grievance redressal mechanism in Mizoram kan ti te mo right Mizoram right to public service act 2015 kan ti thleng khanin hriat kha ngai le ta Mizoram chhunga mo kan state secretariat te kan public service commission te chuanin high court nge bench kan nei te chuan local bodies kan ti te Mizoram Lokayuktas kan ti te chuan MRPS kan ti te mo MRPS Act 2015 kan ti te anti-corruption institution kan ti te mo khang hau te ka Mizoram Information Commission kan ti thleng khan in om le ta khanga kha kan hriat khangai le ta chuanin apa lina unit 4 na hen ta hen non en taila urban and tribal issue in Mizoram mo urban le tribal kan ti te hi enge MZSRLM enge function dan ti te enge SSG function dan ti te khang hau thlen khani na poimo le ta chon governance and public health kan chung chan te challenges kan ti te NHM ti te chon NEP 2020 mo kan education system chung chang te national education policy kan ti te NEP kan ti te chuan i PMK VY kan ti te khang hau te kha hriat khangaya chuanin zohan ko kan ti te mo mif ko kan ti te mam ko kan ti te zit ko kan ti te ho te pukha khang sector sang sang kan ti te mo public sector sang sang i Mizoram om te po hi kan hriat chian khangai le to ta chuan ta hian a top na unit 5 na governance and politics in Mizoram since 1947 public system of Mizoram governor chief minister mo council of ministers state assembly and central state relation kan ti ho te kha NGO kan ti te khang ho te CSO hey non government organization ho sang sang po sang sang te po kan hriat chian kha apoi mole ta a khang ho ka syllabus ho chu ni me ta a syllabus ei chu soita kan khanin chu i soita kan khanin karon la da le effect do na ti khan soi le du a chuanin hata hianin han en le taila poimo dewa chuanin khang ho no zong songa khanin e nge no ta po hi kan zuar thawa mo no ta po hi kan zuar thawa ke mani po hianin e nge sang ni kan tia paper group A B C no zong zong hi awa in cheng sang hi kan zuar buka so mizo chonga hri na zong zong ngai thadu tan po apum puin thla som pani chunga tan note piah lama video cheng sang li in kan zuar buka chu chu 12 month course ani vele thunga chon mok test so le du tan po kan call reng ani ti kha kan an sui le duwa chuan admission second batch tan hon mek bol ani le zela ami akhan na lu du kha chuan menon bianga ka phone number 9362 880
266 a khan tik lai po hanin ka biak thei reng ani ti kha khanan sei le duwa chuan video thatak tak mu zel du chuan min lo like la min lo subscribe zel don ya chuan khang hawa kha kan represent thei chunin mai ta next video kanin mule cheu don ya